tunchum video a chuan kumsang khazakwa somkwa pathum kumati chwa movie mu nomle dangdai le pekzet entu te min bar khaya min bum chiang zetu boxing Helena ti hi lo en hole ang umyang mi panaw pangte nik chuan apa study room a na lo thok mek chu ngai san mel tak hian alo thlerenga apa chuan ti boy lo turin alo ti thwai bok chu mi nu chuan puitling pakhat chu ama ron kalin alen huna chuan apa anga doctor ni ngei turin thuron aron pe a kum enge mozat aliam to ahmana mi panaw pangte ni chin nikawana po chu sergeant doctor puitling lo ni to in anu boral ta chu an lo vi meka an vui zo nu chuan damno in lama changa kol dongin mi zaitur anei wanga manmo taka damdo in lamakal thwai turin anron nge na damdo ina chuan wathleng zuin ana chu athok ngal molmola in zaina thi taratang chuan zai hlotling in ti tak chunga ron chhuakin damdo in chu chhuwa sanin in lampan chuan ho zuita anu le apa an boral to awangin amal to hlebok chumi nu chuan chhuakin papa kalin atho pui Dr. Lawrence nen chuan zunau dom dunin an ti ti a chuti lai tak chuan nik chuan an pia sir dawa chu me che mai fang dik zet ngau war hai mai chu mu in amit ala hle rang takin a chhutna tang chuan thawin pon lama a chuak zui ngal daya ina wa ho in athwam note chu thakin tlan tura in siamin a chuak zui le ngala reivak lawatlan nu chuan a malama papa a me che mu nu in zon chu a thlengta uluk le zwal zoka a thlir theinan a in bul thingkunga chuan lonin in chung lama ommek chu meichhia chu mitlalo chau chuan a thlir dau dawa chuti lai mek chuan mi pa pakhat churon kalin an pahnih chuan anin khrem zui tamai chu vele nik chuan en zui thei tolovin thingkunga tang chuan chukin rilruna tak chungin atlan san zui ngal wangwanga reivak lo nuwa chuan phone booth mu in a chian pa Dr. Lawrence chu akol ngala Lawrence chu kha mei chia neile le thei dan turnia arin le sha te manga thuron peturin angyen ta top nge nge tin kan shat mai haulo tur chu ni khian kha mei chia kha avoi khat mu na changa veya achil ngal em ani bik lova ahmalama khan lo in hu to in zan hun hial te po an lo mang dun ve to nge nge a mei chia jok chuan inga te vak ati zui lo lain nik ero chuan ave zui tlutlut mai si ani chuta achan pa chuan chu mei chia chu theng hil tura shilin abial nu eni jok chu ngai tua chaturin alo shil le thlawa nik chu mail office lama kalina achil em Helena hne na ale khathon tur chu alo ziak meka chu mi nu chuan abial nu eni chu ama che in ina om ti she chuakin avakal ta a ina wathlen chuan abial nu chu alo mu hil ti mu in chu vele phone chu wathut chilin a star nu Helena bok chu biak po tumin avako leta Helena la chu abial pa reinen boka anlo in khrem lai chu lo ni bokin rem lo chuan Helena chuan phone chu ala a ma senik chuan soitur ashele silava a hang up zui dai chu chuan Helena chu atilom lo hle a khumatang chuan a tho zui ta a ache zia awang chuan rei po chu alom lo ve hle in hamolmol chungin klapa kalila anuam zokang tibulbul chung chuan achwa santa dai mai rei akaliam nu chuan Helena chuan phone mangin red wine le vodka ron peturin alo ti zui ham atuk lama chuan nik chuan abial nu any in fridge le kha alo nu chha chu mu in nakal ma angai wanga achwa san ma thu le alamutui ema wanga akai tho du lo thu te chu alo ziaka ma se ani ero chuan Helena bak tu midang ma angai to theri boxi lo Helena po in ti chelo takin phone alo mangle ziai to a chuti lai chuan abial pa rei churon langin ani chuan zana klapakal turin asoma ma se Helena chuan Mexico kal angai thule huna nei a in rin lo thu in alo chang bung mak athu soya wang chuan rei chu alom lo hle a lung oi lo tak chung bokin achwa san le tange nge chumi zan chuan nik chuan a chen ina party alo hwai hot muk maya atho pui Dr. Ellen Harrison le Dr. Lawrence tepo anon telve
nikla chu tu emo nga nei ang mai hian a phi cheng to maya pon lam a en on lo bok reivak lo nuwa adu nu Helena chu aron lang tange mai mail office lama ale khathon da kha party na a tel tura Helena asom na le kha lek aloni ti na ani phur tak mai nik chuan alo lom hur hura ma se Helena ero chuan mel po mel chape ilo chu mi nu chuan pona fountain a chuan Helena chu a in chia zuya chu vele nik chuan angel muta ang mai hian alo en ka ho abula ombe reng abial nu po chu aza zo meu to lawani party na chuan Helena chuan mi pachhelo ve tak mai Russell chu tongin an pahni chuan anin hoton lo don hle ti po sha thei lelama eni po chuan abial pa nikami zemak lutuk chu lo shathiam vekin Helena chu thikin thianrim tak chungin a ho san dai bok chuta Helena le ami pachhar thar te po chu anin zui ho ve ta dai mai chu chuan nik chu atina tak zet bokani party zo nu chuan Helena chuan nik chu voicemail ron thonin a pars a thengil dai thule atuk lama airport ta ron pe mai turin ashila atuk zinga chuan pars chu kingin airport ta chuan avakal tangeya Helena chuan ron mu in a pars chu alamaka akal san zui dai ma se kalpa chuan a chhungan check vela address book omlo ti asheta chu wang chuan ni ka in lama address book la le tur chuan an hole ria kara an chuan dun lai te chuan nik chuan in date puya asom charchara ma se Helena ero chuan ami padu zong chi ani lo thu alo shillet mak in chunga an lu nu chuan nik chuan do kana an pahni ta na alo buat sai eile in tui hnai tak tak te chu mu in tlem tal e sakve sham turin angena ma se Helena chuan chu po chu du lovin a address book chula in a chwa san le mak mai nik chuan chel tumina zui zela ma se chuti lai tak chuan konga chak tak aron tlan motor chuan Helena chu aron suta buai maile chu mi nu chuan nik chu damdoi in lama aron kallo re to ema wangin Dr. Allen chuan engia anti sha tumin a in lama chuan vakal nge cha in asia a avakal ta a nik chuan lo chhon thwain in chung lama chuan an in zuiluta Allen chuan iron lang lo rei to sia ina hi bansani tum to emni a hanti chuan nik chuan tho chan nia changa aron zom tur thu in alo changa room lama changa thom ron chuak chu sia in enfia tura avakal nak chuan khuma Helena ke pahni bul chunga alo chutum bur lai chu awa mutamai Ellen chuan engthil nge ningai a hanti a chuta nik chuan soifia zungzungin motorina asu thute damdo ina ashwai ni chuan kalkonga thi ang ti halo om si awanga du thlan tur dang nei lawa amale pa zaitamai ani thwa soita Allen chuan lo hnialin adin huna chuan medical treatment chatak don amamo thule hospital lambiak po adu thua soi zui tamai nik chuan lo dang le in chataka a en kol thei reng thute ana achang chuan ban thuai atum thute abanga ni chuan alan ngei chu a ai o tunia chief sergeant din muna adin ngei tur thute chu ashila aham chatna tur po atel ve deuh ta ka wang chuan Alan chuan hospital biak po tum po chu chulle in aron tlo thu po chu zeptla tura shilin a chwa san zui ta mak mai a chian pa kal nu chuan nik chuan adin muna wanga rilu na taka mitui ne na hun mang mek le amu mangemo ti jok hial Helena chu nem antum zuya chu mi nu chuan nik chuan Helena tan chuan wheelchair aron la a ma se Helena chuan labo ngal turati in wheelchair amamo lo thu alo shillet mak ni engemo zat aliam nu chuan a chian pa bok Lawrence chu nik chena ina chuan aron kal le a kongka akik ngat ngat nu po a chang tu an om si lo wang chuan akir san le mai bok nik chuan chhuata bok diai chung chuan Helena thalak sang sang te chu alo thlir kwal vela chuti lai chuan Helena chu wheelchair ne naron kalin nik chu diriam le musi tak tak chuan aron chong khum le a nika thin rim chuan pon ro sur hnuaya chuan avanor chhuaka chu hmuna chuan adu to ka ang turin ati zui Helena chuan bengin angai sakna chu adu hau lo thu a shillet
pona Thikthuchhiat chu ngai ngam le si lovin in chung lama chuan anor lut le a in tur coffee te chu a siam sak le vel chumi nu chuan Helena chuan nik chu mi hlo cham le nep lutuk ti in el sen takin a chong khum le bok le lama la Helena bialpa rei chuan abial nu chu muntin mun tanga alo zong ve ngat boka dor pakhata chuan lutin anei tu pa hne na chuan Helena chin a hria ani phot chuan shil shewat tura shilin a business card pek pa chuan poisa a pe pa zeu bok Helena le nik te po chuan zanri an lo ei dun meka chuti lai tak chuan nik bial nu eni chu aron kalta thut mai Helena chuan awan tuma ma se nik chuan aka hup sakin eni in a mu mai theilo nan bedroom lama chuan anor lut ngal rukruka an pahni chuan in ko in an han in chu e kha dun viak dona ma se nik chuan eni mela chuan Helena a mu tlata wangin akal thui pui theita thlot lo ho san ri mai tura ashil nu chuan eni po chuan thinrim takin a chhuat san le ta chumi nu chuan nik chuan a in pon lama changa Helena bialpa reyan alo thli thlai lai vel chu a mutamai chu vele phone mangin pangpar tam tak orderin Helena addressa wada tur chuan atizuya chuti mek line Helena nen po chuan anin car chu ala tha thei chuang reng lo nik chuan a mangai tak je thule a chil zia te chu shil ma se Helena theng thonga an thok e lo du let ve chu soilo re hlum mai te atum vel atu ka chuan re po chuan nikan Helena hne na apang par thon te chu alo mu a lekha chuan angai to zia thu te chu a in ziak bok tin nikan hetianga ati chan chu reyan a en thlak zui to lo nan ani zana chuan zu in pa in nik chuan TV opera ena zinga lo ni chuan nik chuan re hluma tuma wang chuan Helena kut pahni po chu alo tan bun sakle hmak ti aron lang tuna chuan adu emo du lowe mo Helena chuan nik chu amamo ngoi to don ti na ni a chu nikadu dan chia le chu tianga ati chan po chu ani exar la a atlan zo nu in aron kile nu chuan Helena chuan achung athil ti zong te chu sha chwa ani ngei tur thu te abial pa re chuan aron zon mu ngei tur thu le atha nge arin bok thu chu soya nik chuan tuna chuan atel lovin engma ati thei to lo thu te re tan pu ama tha rik ngot chu a om zia wak lo tur thu te chuan alo changa chumi nu chuan nik chuan a ina deliver turin damdoi shang alo cha meka chumi nu chuan a thian pa Lawrence chuan aron bevele nik chuan Helena chu ambula om thu shilin beve turin atizuya mase Helena chuan bedu lovin alo trek hum chiam chuta nik chuan line chu a in connect lo thu le Lawrence nen po a anin biak tak lo thu te ama en chin nana ati chop mai anni thu te chu a shil le a Helena chuan a huat zia le angei zia chu a shil mulmula nikero chuan a mangai thu shil vengat ngatin kalson na tur ke le kuthak let na tur kut nei to lo atan bul sak fai vek to Helena malchunga te chuan muzuin romantic taka an in chai dun vel angten aswang to pa vela zan khat chu nik chuan me che pakhat lano pan mel tak churan shwai ho in an in krem dun ta a Helena chuan room le lamachang chuan an che vel chu thik mel tak hian alo thlir renga chumi nu chuan nik chuan Helena chul heu chung chuan a che cha ati le ti lo thu te chu azota ma se Helena ero chuan engtin ma chang lo ti vak ngai nom hek lo pakhat ma nia eng ma ti theilo ani miau si wang chuan an pahni chuan hunan mangdun tamlo theilowa anin kar chelutuk po chu chete in azia ve chan to nik chuan chote chu shayin engkima chuan amwai pui fai vek mai ni chum khat chu Helena chuan nik chu zona zotin min hmangayem a hanti a nik chuan phur takin o hmangaye ti inalo chang thuaya fop tura ati nu chuan a fopa chumi nu chuan Helena chuan wine order turin atile a ani po chuan order ve mai mache order lo dong tu dor ngak tu pa chuan until order chu engtik lai po a Helena order chin ang chia kha ani ti lo man thiam ngalin a chan chin thar sha chu re a shil ve ngal
nikan be sei nei tak maya Helena a khoi lai vel chuan rei po chu pona chuan alo ding fel ve chia in chunga awa pen lu chuan Helena din hun chuwa mu in aril ru anatak zeta nik chu be ngalin achwal ta buai buai maile chu vele Helena chuan top turati in abuai vena tur omlo thu alo shil mak ma se rei chuan top san thelovin a the phar kwale chiama milim chu wasuzuin chu milimin aron del don lai tak chuan nikamu hil lai chu aron harta lol maile a omzia chu motorin asudna awanga Helena anzai mek lain alo mu hil peka khang thil thleng zong zong te kha amumang vek ti na ni chataka anzai zo nu chuan Helena muturin aruma chuan avaluta du mel tak hian a thlir ngoi ngoi Helena alo hart chwa ve nuai ro chuan nik chu alo kalbo le manto movie top don thleng po in nik chuan Helena a chil chu ala ban san thei chuang lo amumanga te chuan angai te bukin la mungat nga chinin anu mel nen te chuan amang phan hial buk chin kan movie recap te hi ani na bak vak hi kan soi zui ngai lem lova chen khatan chuan atop dan te hi a hote top chin nge yang chu wangin tun chum chu toy te in atop kharnan tak tak kan soi fya ve zoi te ang he movie lairil bernia lang chu atet laya anu le pa ngai sakna dong ngai mi ala vaselian naw pangte in apui tlin nuwa anuna ngong ane na saddan tarlan na ni berin alang atet lai khan nikha apa ina ngai sak ngai lova anu po in mi padang sang sang kopin anai tak ngial po adu ngai lo anai ve don hle kapiangin avin tuar tuar chin tin Helena achil em chan po kha engdang wang nilovin alaka amizia kha alaka ashing tunu mi zianen ain anchin em wanga nai chaklat ani melbok aril ruwa aveli ati chak chin ataka ati ngam si lo te chu amumang lama amang phan zui chin ni in alang bokani ti chuan a movie pumpui kha mi panau pang atiet laya anu le pa ngai sakna dong ngai lovin athil ton ti awanga apuitlin hu thleng po a anu na ngong dan tarlan na ani nu le fa te in zom na hi chu athukin aril big ema vandoi thak tak maya antet lai changa chung ang tong ve ngai lo te chuan movie a nikadin mun tur omang khi chu in she thiam phamai theiani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati zong kha nile ri mai sela video le peka kanin mule cheu donya chumi ma chuan tlang au channel lo thlir chen tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule